Instagram in platform atangin bot pairun pui an kalpui meka milar tam takin follower an chan he thil thleng hi great parts of 2026 tin adar na sa hle ani IG in platform atangin bot pairun pui kalpui meka milar tam takin follower an chan me niriat sang ni som ni paro Meta social media platform nian Instagram atangin account name bot pairun pui nei ania milar tam takin follower an chan nual hemi chungchanga hian Meta chuan tu chua engma alasiam lawa social media lama chuan he thil thleng hi great parts of 2026 ti in adar na sa hle news outlet then khat chuan IG platform atanga bot pairun pui hi darka ruk chung leka thleng ni in platform a account lem le inactivate then fai na kong khat ni nan tar lang platform then fai run pui thleng hi influencer creator le celebrity rang in an tur na sa hle celebrity te online database zir cheng tu third party follower service celebrity radarin atar lan danin high profile Alice zinga Kylie Jenner le Blackpink chu atur na sa ber an nia Kylie Jenner hian follower maktaduai som pangadon achana Blackpink hian maktaduai som chuang an chan BTS point follower maktaduai som vel an chan ani Selena Gomez le Ariana Grande chuan maktaduai ruk ve chanin Justin Bieber chuan maktaduai nga chana Taylor Swift in maktaduai li achan bok sport lama milar point an tuara Cristiano Ronaldo chuan follower maktaduai red chuang chanin Messi point maktaduai li achan ve bok Indian cricketer lar Virat Kohli point follower maktaduai di achan ani bagan nen kanin belau lian zola tun phaya mohun bagan nena soizom hlomek lal lian zola changte chuan Kolkata club nen in biakna an nei lo thu wanglai ni a hrila heti rol hian football a chuan beisei lo thil a thleng fau thrin India football a sumnga fal tak ISL mahun na chen lo lai po a tal boy velo bagan hian season thara lian zol hi langnu tumin an hel don nia soi ania aman ero atlom theilawang lian zol chuan tunari chuan bagan nen indorna engma kan nei lawa ka hriat lawa ka agent nen an lo in bia ani ero chuan thu ran ani ti in wanglai ni a hril Donald Trump pan Iran nen in biakna thatak an nei thaya in remna po siam thai ani abai sei thu a soi US President Donald Trump chuan Iran nen in biakna thatak an nei thaya in remna po siam thai ani abai sei thu ni lai ni kha na soi White House a Chanchinthar la khom tu te akomna Donald Trump chuan Iran in remna siam ngei an du thu soin US lu da naga in remna han siam thai ani chuan Iran chuan nuclear ral thuam anei thei don lawani ati in remna ti fel tur hian hun bituk an siam lo ti asoi bok in remna an siam thei talawani chuan ama an chen lang dan ngai ang boka an chen ne tur thu soi Iran Foreign Ministry point US rotna siam hi angai tu amek thu an soi ve bok ani Trump chuan in biakna nei turin Pakistan a palai pahni Steve Witkoff le Jared Kushner te tir atum to lo ti soin helai mun atang hian ka ti thaya final meeting at nan chuan mun dang po kan ti mai thaya ni ati in remna siam chu Iran in an rem ti ani chuan an bai pui thakna Operation Epic Fury chu ato panga arem ti lawani chuan ama ayana sa in an bom le mai don ti atar lang